tun tum kan video content a chuan kan Google application sang antirnan Google Play service le adang ten aruka kan phone background a kan data man dan te kan app sang man dan te kan battery man dan te ele Google ne na a report ang thin ti top dan off dan kan lo sei don ani ama sabera chuanin phone settings a kan lutanga keima ni phone settings a kan metanga ti chuan kan tuai chawanga helai privacy tia hian kan metanga kan lut lenga privacy tia hian ti chuan helai hnuai users and diagnostics tia hian kan met lenga kan lut le don ani helai users and diagnostics tia hian ti chuan kan lo luta hetia ko off ang hian hi kan off don ani a tuna ko off ang hian ti chuan hetia aloin on chuan ti hian tuna ko off ang khan kan off anga hei tiang hian kan off don ani a nia khati mai te khania a off dan chu a har salawa ti chuan he users and diagnostics hi hetia off athat na chan toite kalo soitel dona chu viewers ten kan lo ngai thram don ania hetia kan off hianin kan battery heklu tuk turte kan save anga tin kan data heklu tuk turte kan save don ani tin kan phone alum tur aya alum sa turte kan save anga hi hetia kan Google app sang tena hetia kan Google app sang tena aruka background na an tho charger hianin kan phone CPU load kha sanga chu kan phone CPU load sang chuanin kan phone battery kha a load ti sanga chu wang chuanin kan phone kha alum tur ai sa in alo tilum thina chu wang chuan kan phone overheat tur lakate aveng don ani tin chu baka kan phone alo ti chaksat bokanga kan phone alo ti smooth zai don ani ti chuan active mizo channel hi kan lo tangkai puya kan lo chhor ve te ni chuanin like le subscribe ka min lo pek sak ve thau don ania ti chuanin he channel a hian tutorial toite te tangkai si simple si ang chi kha ron da zel kan tum don ani